ferry kan chuan nuwa ferries kan pan dawna hi ferry station long rangan chuanin hei car nuam deuh maiin kan chhuaka kawng le chheh vel a hmuh nawm hle ni motor khal pawh ti deuh zai mai kawng la tha bawk si long lian atangin kan chhuak fel chi a thren na tur mun panin tuna ro hian tian rail station kan pan le putanga rail station a ticket kan langa chuta tang chuan Paris copy France kan lut dawn ani tiang kong rian them em ka pai hei kan motor khal tu pawh chhawak lo upa deuh lek to mai pawh ha nuam par khop mai zar takani lai long chia chuan te la khan lian em ko pa tuan trup kan sin dan hi chu anuam dang dai ve khop mai kan ton ngai lo sang kan tonga kan chuan na ngai lo te kan chuanga kal na tur kan langa ro pi mai sia to na hian hela ya hian dar zange o tu na hian dar nga pel dar nga le mi som ni fel nia India rama chuan dar som pakhat le or vel ni mo kong te lai